Awle, thlirtute chibai leh vek ule. Tun tum kan video rawn siam tur hi chu hei sawifiah vak hran pa pawh ngai loin sakhi a ni tih kan hmu vek ang a. A taka hetianga hmaichhana hmu hi chu kan la tam kher lo maithei a, chhingchhip khawdaiah hei kan man hlauh mai a. Kan man dan pawh hi sawi ve deuh hlek chu ngai a, a man tu ber hi hei kan thianpa Dikte hi a ni a, ani hianin han sawi chiang sela nizan lama in man a nih hmel a, tiraw? Chu chu engtin nge in man dan tak kha han sawi ve phawt ta che? Aw nia, nizan ah kan vengah chhiat kan tawk a, chumi kan tlaivar na i kan han in ti harh vel, kan mut chhuak han in ti harh scooty a kan han leng kual vel ti mai la, daia kan va kal haw lampang khan kawng sirah kawngpuiah hian kawng sirah a lo awm a, a tir chuan sangha lam awm ka tia chuan ka thianpa keimah khan scooty ka khalh a chuan ka hmu thut a saw sanghal kha ka tia. Kawngpuiah Aw. Eh, National Highway ah. Aw. Eh, eh. Chuan Chingchhip daiah sawn i Serchhip lampangah sawn a nia. Aw, Chuan aw. i khatia kan hmuh kha ka man chak pawh a ni chuang lo. Chuan ka thianpa khan let rawh a tia chuan scooty kha ka in kual a. Chuan i kha a lo vuan rawh scooty ka tia scooty pawh chu a tlu nge tlu lo pawh ka hre hman tawh lo. Ka va tlan phei a. Chuan side drain ah Ka man loh ka hlau lutuk khan tinat tum ni loin mana yma pek a tikhan sahuan vel en lo kha ka rilru a awm nghal a lo awm nghal tawp a chuan i khatah khan kawrah side drain ah ka va bawh phei nghal a hei ka khup te ka ban te ka tinat phak hei pawn chuan chutiang chu ni deuh mai side drain ah ka va bawh phei a tikhan A ke hnungah in ka man a, chuan ka thianpa khan chhuah leh rawh te kha te chang leh a tiang ringawt a ni lo, keimah te ka man tawh a, midangin an man chuan an tih hlum ka hlau si a, chuan tiang pangngai deuhin hliam awm loin ka man a, chuan ih kan yma hruaitute kan pe nghal a, an nin min rawn buaipui nghal a daiah, chumi chu kan sawi leh lawng a, kan petrol kha. Kan thui lo te kan tan hnuah hei kan man hnuah khan petrol kha an zo leh pek a, chuan kan phone a petrol te kha min rawn ken sak a, an chungah pawh khan ka lawm hle mai a, kan huaimi hruaitu te min rawn buaipui a, chuan aw chu chu ni deuh mai kan man dan chuan nizanah khan ih mithi te kan nei vang khan kan buaipui hman lo a kan inah tuna kan awmna ah hian ih kan dah hrih ta chuan zing lamah huaimi hruaitu te khan rawn kal a leh forest lama kan hruaitu te nen a inpe nghal a. Chu chu a ni deuh mai aw. Tuna a sawi ang khan tlangval dik te hi a fak awm khawp mai a. Mi mi tam tak chuanin mi thenkhat chuan ti zawk ten man sela eh khatiang kha va hmu sela tih hlum a, a sa te tui a, sakhi sa te vang a, chuvangin eh chhungkua a a thian ho te pawn an nih hmel a khatianga eng emaw seh hmeh vel a han ei te pawh chak awm viau in a rinawm a ni. Hei a tui a no a no ai chuanin a lian hret a, a la tih dawnin a la teh deuh hret bawk si a, a nu a ni nghe nghe tawh amah hi nu a ni nghe nghe bawk a. Chuvang chuanin a fak awm ka ti khawp mai a, hetianga nachang hria a yma te hnena an thlen a, sahuanah khan pek tumna a awm bawk a tawh kha kha kan sawi anga chuan chumi hma chuanin hei i hmuh khanin umm Engtin nge a lo chau viau tawh ami kha tia man mai thei a a awm dan kha? A, ka hre thiam chiah lo a, a tir chuan chu sanghal hmuh khan ka hmu a, Aw. a hnung chhawn zawnga ka va hmuh vang khan i sanghal hmuh khan ka hmu a, se kan let leh kha a beng kha a lo parh deuh sia, eng pawh ni rawh se tia rilru a awm nghal a, va man hrim hrim kha eng sa pawh ni rawh se tih kha thim tham a, ka va dive deuh tawp a ni chu side drain ah kan in man a ni deuh ber mai tih chuan. A ni chu chuan khatia i man khanin eng nge amah hrim hrim a kha i hmuh dan a lo chau nge nia nung dam tha pangngai niin i hrem. A ni a, hlauh nei a niin ka hria maw? Ka sawi duh ber a chu tunlaiin hei lo hal hun te a ni ta, heng velah hian kan hemi kan khawchheh velah hian ten lo an hal mek a, heng vel a tlanchhia hi nih ka ring khatia kawngpui an rawn awm tawp na danah khan chhan chu ramsai kawngpui an awm mai mai lo a. Ramhnuai awm tur an nia. Kawngpuiah a rawn chhuak chho nih chuan tunlai lo hal lai a nih vangin Heng te hi a rawn tlan chhiat san niin ka hria ka hmuh danah chuan. Chu chu ni a ni thei viauin ka ring a keipawh. Chuan hei Video velah hian ka hmu thin a, sakhi hi live in ka la hmu ngai lo hrim hrim hei ka vawi khat hmuhna a nia. I ni ve tho em? Ka vawi khat hmuhna a nia, a chiang khawp mai hei. Aw, a vawi, i vawi khat hmuhna ah TV ah ka hmu thin, ka lawm thin a, sakhi hi a bikin ramsa ro ro chuan a mawi te hi ka tia, a ki nei ngat phei chu. Tiang hian ka hmuang tih ngaihna ka hre lo hrim hrim. Ka vawi khat hmuhna ke pawh hei hi. Sakhi, he sakhi te hianin khi te han ti mai ila hming han phuah nghal teng sahuanah kan pe dawn tho na. Khi te hian a tawn tur dik tak tlangval dik te a lo tawng fuh palh hlauh mai a. A ni lo zawk lo tawng sual palh ta se lang chuan a nunna in a tawrh phah ngei dawn a. Mahse tlangval dik te a rilru that zar a zo dawn a ti hian sahuanah ramsa dang te nen hlim takin an leng ho dawn niin a lang a. Kan video leh pekah hian sahuana kan pe lai a neitu a a enkawltu te pawh an rawn kal dawn ni hmel a, chung te pawh chu kan rawn lan tir tunah hian a rawn thleng tep ang. E e chu chu lantir kan tum dawn bawk a ni. Chuan hei han sawi leh ta hrim hrim ta ila i zeldin thu te pawh nia thu dik pawh a ni bawk a. Tunlaiin Mizoram dung leh vangah Ram vak mite kan tam em em a, hei hi video vela ka en thinah chuan a pui zui rual chu la niin ka hria. A pui nei selang chuanin a la zui ngeiin a rinawm a, thil ni thei chu a pui hi an kap hlum tawh, an ti hlum tawh te pawh ni mai thei ni. Vak vai takin lo an hal a, a khu nasa bawk si a, tikhanin a awmna chheh vel kha an kang a tih ngaihna hre lo kha hmun him lam panin An ti, hei Mizo upa pawh khanin sa reng reng i enge mi tih nat tum ni lo a, khaw chhunga rawn tlan luh tawh kha chuan an lo ti hlum ngai lo a ni. A chhan chu. Chu kei pawh lawk kan pawt chat lawk che a, ka rilru awm ah chuan khatia khawdai deuh a khaw chhung atangin hla lo kilometer khat pawh a nih ka ring lo, ka va man na kha maw i khatiang a ni ta. Khaw chhunga a rawn luh kha chuan a mang ang ve hle ah ka ngai. Kha kha tih hlum tumna rilru kha a awm lo, eng sa pawh ni rawh se. I enge lo hum a, man a, him dam taka man a, i enge thuneitu sang zawk te kuta pek kha ka hmuh khan ka rilru a awm nghal a ni tawp keimah ah pawh. A tha khawp mai i rilru put hmang chu. Ngarawh kan inzawt pah zel anga pawm ve pawm ve pah ka duh tlat. Khi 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 te khi te ka pawm mai mai dawn che lawm engtin mah ka ti dawn hlein em che engtin mah ka ti dawn lo che engtin mah khi te khi te a chak reuh khawp mai a hei man tal tak tak chu e hmul te pawh tla deuh hlek a nih hi hmul te pawh. Umm chaw in chaw hi a ei lem lo ang tiraw? A enge ei pawh ka hre lem lo, kan hre lem lo hei tui ah hian ORS tih vel kan dah kan pawlh a chu chu a ni deuh mai. Thuneitun an rawn lang a, a ei tur te chu an hre zawk ang. Chu chu duh dah phei chuan rawn thleng vat vat sela, rawn la vat vat sela ka tih tih mah phei chuan. Mahse hei tui te in chhawp a, a in ve a va ang ve. Aw in. Tiang zat hi chu. Khawp mai, a chanve hi kan dah mi chawh takah hian. Aw aw, a nih chuan. In phai khawp mai hei. A in hnim ai khi te khi te khi te khi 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 engtin mah an ti dawn hlei nen che. Him takin alawm kan thlen dawn che maw. Khutah Aizawlah sahuanah khan i awm anga maw. Chuan i ransapui te nen khawn ramah te khawn in tla ho leh dawn alawm thian te i chhar a thar anga maw. Hrem. Hlim deuhin i awm dawn lo, thlamuang deuhin aw. Hlau reng reng suh, engtin mah kan ti dawn lo che. I tal vak vak a hetia vawn te hi ngai sia, kan vuan lawk che nih hi aw. Ramah i awmna hmunah kan dah leh dawn che lawm aw. Umm, lawmawm reuh khawp mai. Chuan enteh, tihian kan han titi pah mai mai bawk ang a, tunlaiin kan sawi tawng khanin ramvak mite kan tam em em a, hengte pawh hi Ti chu tih ngawt hi chu an ti dawn tho a, tih ngaihna a awm lo ni. Kei chu ka tia ram vak ve thin ila, silai keng ni ve ta ilang chuan ka ti thin. Kan tunlaia kan Mizo pasal tha tam tak hi chu sa a no hruai tih hriat reng, a no pai ni tih hriat reng pawh ti hlum duh tlat mai pawisak nei lo kan tam ta lutuk a an tam ta lutuk a hei hi pawi ka ti hei pawh hi ka rin dan chuanin a pui a nei ngei dawn a a pui kha an kap a nih hmel tlat a ni chu chu sahimna zawngin a tlan chhia a ni ngei dawn a khami nizana in. Hmuh zan khan a ni kher lo ang, zan danga niang chungte chu maw? I kan pi leh pu te hun lai ata tawh khan Mizo pasal tha reng reng khan sa hi an hmuhin a no pai te maw? Chuan rai lai te leh a no hruai te khang kha an ti hlum ngai lo hrim hrim. Chung chu tunlai chuan sa te vang tawh a, sa nghal a ni emaw a sa kuh thleng pawhin ni sela zabuang ang te pawh maw khatianga pawisak nei lem lo eina ei tur hmuhna tur a nih phawt chuanin a han vang alawm tia kah hlum duh mai thinlung pu kha ram vak mai hian a tam zawk an niin ka hria. Chuan chu ka ngaihdan chiah. Chu chu hemi kan Khi te atang te pawh hianin kan ram vak mite pawh hianin zirlai zir chhuah tum ila a pawimawh khawp mai. Ram vak chu intih tawp hi a har a, tih theih pawn lo keini sawi phak pawh a ni lo a, a sawi hi kan tih theih tawk a ni mai a ti zawk teh ang. Khi te khi te khi te ai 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 engtin mah an ti dawn hleinem che umm chu chu han sawi chhunzawm lawk ta ila i kan lo vak a nih pawhin A him hi a awm a ni. Nangmah, anmahni tan tho tho a nia, entir nan i a naupai lai te kha lo that ta se, nakinah an kah leh tur inthlah pung tur tho kha a nia. Maw naupai lo kha kap mai se, no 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 hruai lai an nih chuanin hnute tui a chawm lai te pawh an ni mai thei. A hriat a ni lo a khatiang khanin Khami an no hruai te baihvai taka an awm a, an dam khaw chhuah theih loh te pawh kha a hlauhawm ve a ni. Khang an lo inthlah pun zel khan ram vak mite pawn kah zel tur kha a khar tawkin an neih tam phah deuh dawn tihna a nia. Chuan a dan kan sawi dawn chuanin heng ram vah te hi chu phal a ni lo hrim hrim a, man theih an nia. Mahsengin kan inhek duh lem lo a ni mai a. Chu tal chu kan pasal tha inti ram vak Sapel thin ho hian min hriat sak sela, kei chu ka duh khawp mai, eng nge nang sawi ve lui nei? Nia aw, hemi chungchangah hian ramvah chungchangah hian kei pawh ka ngaihdanah chuan i theih hram chuan ramvah hi i sawi ang deuh ka inkhap bet thei dawn lo a mahse tisu ka inti ringawt thei lo a. Ih zalenna nei vek kan nia mihring ih ram vak mi te hi aaa tinge kan sawi ang umm ti tawh lo turin ka duh ka ngen a ni kei chuan ih hemi ka man vang ringawt pawh ni loin a tun hma atanga ka rilrua awm a nia ka lo vei ve thin a umm tia eh ram chhuak tur silai nena an han kal te hi. Tun ang laiah ram a changkang tawh a, ram dangah te phei chuan ramsa te an humhalh a, ih enge kan u zawk rual u zawk te tawngkam takin camera nen te then chu ram an kal tawh zawk a ni, an thla la tur ringawtin khatiang kha ka duh ih keini thangthar te hian khatiang kha ching ve ila silai ni loin ih A ti ral ṭi zawng a sa duh vang ringawt a, va pel ni loin camera nen hian ram kal ila, silai hi theih hram chuan lek chhuak lo ila, ih Zoram mipui te pawn ih tiang lampang hi eng nge awareness te hi nei tam leh deuh sela te ka tia keimah rilru ah chuan ih camera nen ram kal rawh se pui lo thla la turin a mawi thei ang berin la rawh se maw. Silai nen ni lo. Silai hi a tangkai lo ka ti keimah chuan maw i sakapa ti ti tu tu sakapa ti ti tur kan ni tawh lo Mizo te pawh Mizoramah hei hetiang sakhi te phei chu ram savang an nia a entir nan savawm te chu a hlauhawm a mahni in defense nan kan lo kap a nih te chuan kan lo that palh a nih chuan kha chu savawm pawh kha va that rawh se ka tihna ni loin. Kan lo that palh a nih chuan kha chu sawi kan sawi thei awm lo a, mahse tiang sakhi pawi sawi lo ngat phei chu kap lo ila, a humhalh tu ni ila, eng nge kan ram a ti mawi anga nungcha te nen mihring te hi kan cheng ho thei a ni tih hi i hre thar ila, Mizoram mipui te hian. Chu chu aw ka sawi duh a ni mai tiang lampang. Chulai chuan maw kan naupan deuh lai khan han sawi lawk ta ila ka la hriat theih chin chu kum sawm chu kan chuang tawng 12 13 vel kan khawi chhingchhip a ni ta. Chhingchhip YMA hianin thuziak mawi deuh mai sap tawngin tun thleng hian ka la theihnghilh thei lo tuna in rawn sawi ah khanin i kan tar thin a Mualpui kawnah hian chumi chu. Shoot with camera not with a gun tih hi kan tar kha ka la hre reng thin ni chu i rawn sawi takah chuanin ka hre chhuak thar leh a. A dik chiah a, hei kei pawh thla te ka la thin a, video te pawh channel kan nei ti hianin kan la a. Thang erawh hi chu vai thang hi sazu te kan kam thang sazu thang te kan kam a ni mai a. Hei hi chu thil pawi lutuk em em pawh a ni lo a, mahse hei ramsa vang lutuk mai hang tiang ang nunna la duh zawnga kan pasal tha in tih chi oi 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 khi te khi te khi te umm min lo hrethiam ula kan chhang chhe deuh hlek a naute kan naute hi umm dawt a ngai bawk si a aw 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 awle awle chu chu nia i sawi ang khanin kei pawh ka duh dan berah chuan first choice ah chuanin ram vak tawh lo ila sa te i pel tawh lo ila tih hi a nia amaherawhchu kha kha chu Kan sawi sawi hi kan tih theih tawk a ni mai a, sawi sawi mai la tih nawm dawn tho a. Chuvang chuanin kei chuanin chumi a second choice ah chuanin kan sawi duh zawk leh kan ngen duh zawk a chu nichina ka sawi ang khan chin tawk hi hriat tur chuan season a awm a. Entir nan i fur ang chho lai te phei chuan sa an thau lo hrim hrim sava te thleng pawhin thau hun an awm a an nei a favang i October atanga Tlangpuiin October atanga February thla chho thleng hian an thau a ni. Chuan chung hleiah chuanin han sawi zau leh zel ta ila, Sap ram kan hre thin a, Europe Europe lampang an nunphung te pawh kan zir a. Sorkar lam atang te hianin hei ransa kan humhalh dan hi tunah hi chuan Pel phal loh te an ni deuh ngawt a, thingtlang mi, thingtlang pa tan hi chuanin a khuar thlak ve a ni dik tak chuan. Mizo chu sapel hnam kan nia kan pi leh pu te tang tawhin. Chu chu a season ang te pawh hi siam ve theih hi chak awm hi ka ti lutuk a ni. Kei pawh a chang chuanin dik tak chuan sairawkherh te hi ka ak ve reng. Mahse sava hi ka perh ngai lo awm deuh tho a ni. Sazuk perh nan bak hian ka hmang thin lo. Sazuk Thangkam hun loh lai chuanin sairawkherh hi ka ak mang lo a ni. Chung chu a ni ta. Umm mahsengin a chang hi chuanin hei i sazu thangah hianin sava hi kan awk fo nih chu. An thau thei lutuk a thlasik chhoah phei hi chuan an tui vang lai a ni. Heng chho ang velah te hi chuan license nei thlapin Europe lampang USA bik taka an tih dan thin ang te pawh hi A an tih dan ang ngau ngau chuan kan zui thei lo nih pawhin Forest Department lampang atang te pawh hianin khaw tin deuh thuah Forest Department kan awm ve tawh Mizoramah pawh tih dan ruahmanna tha deuh hi chu nei se ka tia kei chu kap su that su tih rik ngawt loh deuh entir nan kan khuangah hian sawi ta mai mai la chhingchhip ah maw ih tiang kan rawn titi pah deuh dawn bawk a nih chu hei khi te khi te kan awm pah hianin ih Khaw chheh vel, khaw dai vel, a mi zawng zawng ran rannung nungcha ang reng reng tih nat phal a ni lo. Khua atanga kilometre chuti zat chin erawh chu mi pakhatin vawi khat an sava ah sawi ta ila vawi khatah panga emaw sawm emaw maw chu aia tam chu englo theih loh chuan I Mizoram chu mahse kan buai thlakna chu ka tia, kan forester te hi a sorkar hnathawk kan ni lem lo bawk a, kan kap deuh hlak ang a. Mizoram ai baka forester te nep tihna hmun hi ka nei chiah lo a. I ram dang ho chu ka hriat ve chin a, an forester te hi sap ho pawh an tho USA te ramah an awm. Mahse kan forester ho chu Mizoramah chuan state dang hi ka hre lo. I Kan forester Mizoram ho chu khaw chhung an awm tlat lai hi buai thlak ka tia. Khaw chhung mai pawh a ni lo, inah. Aw, mahni in lumah ram ro rel an tum a, ram ka ti khan ami Mizoram ni loin ngaw ram kan ti kan ti deuh kher bik a, aw ram ngaw ro rel an tum a, hei chu a fel lo ka tia. Chu chu kan kalphung hi thlak thei lam chuanin i heng nungcha humhalh kawngah pawh ni sela, nichina kan sawi ang khanin I kah loh tur, tih loh tur tih ringawt ni loin entir nan han sawi zau zel ila, sava te nungcha reng reng te pawn inthlah pun hun an nei ni. Chung tiang hunah chuanin kan ngawi rih ang, kan silai te pawh kan tung ang, kan sairukherh te pawh kan che lek lovang. Mahse engin nichina kan sawi thlasik vanglai chhoah chuan an thau a, Inthlah pun hun a ni lova, tikhanin no hruai te pawn lo lian chho ve leh tawh a, a bituk chin hi insiam ila, thingtlang mi hetah forester pawh awm lohna thleng pawh khanin i engtinge kan tih ang, i tun atanga kan chhuan mai bakah kan fa chhuan te leh kan tu chhuan te thlenga khatiang kan inzirtir chhoh zel chuanin chhuan lo awm zel tur te an ngaiah kan nei ve theiin ka ring a nih chu kei chu. Nang pawh hi tunah hian Savasai hi. I ei duh lo tawp lo mai thei, i ei duh ve tho mai thei, tui lo ti ve phian mai thei ni. Kei pawh tui ka ti lutuk a, mahse engin kan ram dinhmun ka en a, ka thlir a, nungchan tam tawh lo a, ka insum a ni. Tui chu ka ti lutuk, ka sawi ang khanin thang ka kam a, ka awk fo va, hmim te, pahlei sawt te, Chip te, ṭawk ṭawk awr sen kan tih te, mu pawh ka awk tawh, mu te maw? Chu chu ni ta, an tui thei lutuk a ni, thangkam hun lai lo awk reng reng hi. Khang kha ngaihtuahna hi sorkar lam atang te pawh hianin ngaihtuahna fing zawk hi nei thei lang chuanin aw i hetiang ringawt lo deuh hlek hianin ka ti ve nih chu kei. Chuan i sawi duh deuh aw sawi belh duh pawh i neih ka ring a, chulai chu I duh leh duh tawk ila. A pahnih lehna chuanin khi te i manna chhana hi nichina insawi ang khanin lo hal vang a ni. Ramngaw kan ti che reuh nasa em em a, lo hal vang kha pakhat puhmawh tur ni berin a lang a, meikhu tuar lova sahimna zawnga khate khawdai rawn pan kha a nih hmel. Khite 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 umm umm engtin mah kan sawi che hleinem che, i himna tur vek alawm kan sawi maw? Chuan hei ramngaw chereuh chungchang hei tunah te pawh March thla kan kai lo an hal chho mek zel ta a, ih sorkarin sawhthing ten la chho a tihianin sawhthing hmun nei ngai lem lo te paw'n kan invat a, kumin chho pawh kan invat zau leh khawp mai a, chung vel chu a ni a, ramngaw tih chereuh kawngah pawh hianin khite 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 mak lutuk a mak lutuk a mak lutuk i him dawn i him dawn aw. Chuan chumi ah chuanin tinge i tha zawkin ramngaw tih che reu kawngah te pawh hianin nang nangmah nangmah ngaih danah hrim hrim enge i engtia han tih chhoh hi nge tha ang kan ransa te ram a nungcha te ho te an him theih nan Tun aia an him leh zawk theih nan hian ruahmanna tha zawk te awm thei ngem tih te. Nia, aw nia Mizo chu tun hma atangin kan pi leh pu te hun atangin lo nei mi kan nia, lo nei hi Mizorama kan awm chhung chuan engtikah mah kan bansan dawn lo a, hei chu thil chiang sa a nia, chuta kan sawi duh chu ram. Kan lo nei a nih pawhin enge lo hal hun a nia tunah ih chu mahni lawk pawn hetah kan kan khawram ti mai ila mau tam lo ah te pawh nimin a mi leh khang te pawn chhunah uaimei information ah an rawn puang a ih kang thelh tur an tia chung te pawh a ti kang tu te kha ka va mawh puh. Em em vang ni loin kan fimkhur tlanna tur zawk nan, kan fimkhur tlan zawk nan ih enge lo kan hal dawn a nih pawn mei kawng sial tha ila ih ram vah bak ti kang lo turin ih heng te hi mei kawng sial tha ila tih te hi aw ka rilru a awm a, kan fimkhur Chu kan inti theuh ang mitin, mahse fimkhur bakah hian thil hi a famkim vek thei lo a, ih tihpalh thil thuin a lo chhuak te pawh a ni mai a, nimin thil thleng te pawh kha kha a tikang tu te pawh ka va dem em em pawh ni chuang ni lo a, mahse ih ka sawi tum berah chuan lo kan hal nih pawn ih enge meikawng te sial tha ila tih kha Ka sawi duh a ni mai aw tiang lo neih lampang environment lamah chuan. Awle, kan sawi hnem tawk a tikhan i ngaihdan te pawh kan nei theuh ang a, comment ah te pawh khanin kan neih ngaihdan te kha rawn sawi hreh lo tlang ila tha ang. Chuan hei hi kan phuar leh lawk dawn mi a ke hi tawh. Aw nih mai loh chuan. Phuar leh lawk loh chuanin nakinah sahuan lam enkawltu ten rawn kal anga kan video hi sei deuh hlek tawh mai thei a a hran pain duh leh video dang rawn siam kan tum a ka inhlan lai video te rawn siam reng tu kha khawi ngei thlun khilai khian ni a chungah khian a tep kan thlung lo tihian a hming in tena kan hman beih theih nan amah hi tihian kan thlung ve mai mai khawi khi te khi te phal lo a ni ber e keimah pawh hian maw. Tunah hianin a man tupa ngeiin an pawm leh a, engtin nge khawdai atanga helai in in rawn thlen tura i pawm dan, i ken dan chiah khan thlir thin teh. Hei tia ka pawm tawm deuh chuan hei tia tah la ni mai a. Aw. Chuan ka tinat ka hlau si a, tia scooty hnungah ka chuang a, ka thianpan a khalh a, hei tian tia ka ti deuh mai a, a nat ka hlau si a tia ka ban puiah ka dah a. Mahse, deuh mai aw. Khati lai kha chuan khatiang em em a chak kha ni lo ang tiraw, a harh lutuk lo ang tiraw, tuna mi ai hi chuan. Aw, ni lo. Tiang em em hian a harh lo. Mahse hei a hlau ve tih kha a hriat a maw? A pawt a pawt thut thut tih ve hei ti hian a leng a maw? Chak hle. Chak rap thlak hei chu tah chuan hei tah hian ka ban te hi hei a ti na a maw hei helai hian. Ee, ser a siam sak che nih kha kha. Ka hriat ve rengna tur a ni mai, hriat rengna, amah ka hriat rengna tur hei an chhiah ve tlat chuan ka khup ding lampang hi a lengna tia a kena min khenna hian a na bawk a, chuan tlem rawn zoom lawk teh hei hi engtia tih dan nge ka hre lo a, enge nizanah tak kha chuan ka hmu lo a. A ke maw? Aw a ke hi chhe te hei. E pilh ve deuh ang. A lo pilh ve deuh. Heta kan dah hnua a lo zuan na hian a mawn leh aw te ka tia. Aw. A thi ve deuh nih hi a ke hi. E. Helai hi hemi leh helai hi chuan ka ban rek kual hi an na bawk a. A se ka pawi ti lo maw tian. Khi te khi khi. A duang reuh khawp mai. Chuan a cher chhe miah lo he sakhi hi maw? Chuti maw, kei ka vawi khat puhna nia. A video vela kan en pawh hianin hei a dul vel pawh hi maw hei a la cher a cher chhe miah lo nia. Mahse ei tur chu mamawh nih hi a kua ruah hmel. Nia la tu tur sahuan enkawl tu te hian rawn la vat vat se nia ka ti ni. Keinin enge ei duh zawng kan hre si lo a, ka vawi khat puhna ni se kei phei chu. Aw aw Hei tia tia pawh lo chuan maw a leng a ni mai. Tikhan i ṭawn leh dawn em? A hmingin kan ṭawn leh dawn e aw. Tikhan han ṭawn leh teh. In che vel lai i che vel hi tikhan han lo la pang e. Dikte hian man lo se lang chuanin tu tu te emaw chuan tunah hian an siam hmui sak sak tawh ngei ang. Nizan ai chuan a fel khawp mai hei. Nizan kha chuan an ti khawp a. Ti hian hriat reng tur kan hnut chhiar ni ve mai tawh. A bik takin dik hian. Ei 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 chhuah rawh le. Umm he harh that hmel tawh khawp mai kha enteh a tlangpuiin sa reng reng ih vawk te pawh ni tho a an ril tang chuan helai an tul te hi maw engtinge ka tiang ih A hmul te hi tla nasa khawp mai a hei. A nih kha. Sahuan an dang a, tha ni mai ti khan. Hian a tak takin sakhi chu kan han hmu ve ta chu nia. Ropui rum rum khawp mai. Ka rin ai te in a ngam hei a ngam pa hma khawp mai. Zan tia kan han dah kha chuan kan bul hnai pawh awm ngam reng reng hlei nem hei. A lehlamah chuanin sa te pawh hianin mihring thinlung hi an chhiar ve thin a maw ka ti mai a kei chu. Kan ti na dawn lo tih A hre ve aniang. Chhungrilah thinlung chu neih lohna rilruin a thluakin a chher aniang khi te. A ngam pat chak khawp mai hei. Nizan heta kan han dah lut te chu a lim zawk zawk mai ni. Mei pawh Tiang hian a awm lo reng reng aw. Rin phak bakin a ngam pat chak hei. Hei ka flash light ka on a. Tihian sapel mi ho chuanin zanah sa reng reng an en hian an mit a an chhun a, an rawn en che tih an hei a tle sar zel a an mit hi. Ni zana ka man dawn khan tiang hian awm lo reng reng aw. Kan innel chak khawp mai hei. Enge ei duh zawk ka la hre si lo a. Han phal se lang chuan vulh vel pawh chak awm khawp mai ta rawh. Nia, ka chhungte pawn an tia mahse kan in vulh reng em a in nei duh zawk hi kan hre ve si lo maw. A chawm chu enge ka peih lo lam ni lovin keini aia thil chinchang hre zawk ten I sahuanah enkawl sela ka duh ber keimah chuan maw? Chuvanga kan uaimi hruaitute pawh be hmasa a khatia thurawn la nghal kha ka nia. A, an awmna tur chu khaw chhung a ni lo va, ram kha nih miau vangin a hmuna dah leh kha a him ber a maw? A himna duh dan chuan. A ngaihawm dawn reuh hle mai a. Ram ngaina mi hi ni ve reng reng em tak a? A, ram kal te chu nuam ka tia, lui kal te hi nuam ka tia. Tui chen te, aw sangha han man te, ram satla hmuh fuh phei chuan kei phei chu a nangmah ang deuh phone ka ken chuan rul tleng lai mai mai pawh thla lak tum ang chi hi ka ni thin a vein ka ngaina aw a bikin tiang sa ngat phei chu ka vawi khat hmuh nan hei a takah sakhi ka hmu ve der chu nia a chiang khawp mai hei tunah pawh min rawn en kawr kawr mai hei hmu chiang khawp mai chuanin a nak ah kan zen ve sak tawh ni chiah e Ka rin phak bak a ni maw? Tiang ang a hnaiah hian ka hmu ang tih ngaihna ka hre lo hrim hrim. Lawmawm dangdai khawp mai, dam chhung khawp mai hei. Dam chhung a hriat reng tawh tur a ni e.